ka YouTube channel mi lo en sak tu te chi bai ule main chu he momo ka nei dona chicken momo nia chuanin engzat nge hi cha he ka shilawa chuanin I minute engzat chungin nge engzat nge ka I thei ha karon da don nia chuan I ta han engzat jeng nge om ka shi chia lawa chuanin he ta hanin timer oma he ka metanga